tu te chibai ve kule thuna hian Jamshedpur a thilkheng a tak taka thil chen ngei crime story zinga rapthlak derpol ngai thla khona kan nei dona ama sain khongai taka ka channel te milo subscribe saka milo like sak turin thlir tu te kan han ngen masa chewa a crime story kan ngai thak tur hi soita kam khana rapthlak em maya kan ngai dan te comment lama lo soi ve turin kan ngen bok chewa ka siam lai ngei po hian amak ka ti naril runa thlak ka ti em mai thil chen dan hi tuna ngai khajanam August ni ka chang kha chakwa sampo le pakwa ania anu pomroi chu man mol tuk tak mai in Jamshedpur police station pakhata hian awatlan luta amang an mel em maya police station lo chiao aw ngal thoin enge thil chen dan te an lo zota anu pachuan doctor ni thule Jamshedpur clinic nei thote ama chanchin te introduction an pemasa tichuan afarnu lucky te chung ko chu chin thiat lawan bo dek thule voing amaza ta call nu poa phone an lak thei mi lo thote police te hena chuan shilin an chanchin ngai ven sakwat tur chuan awangen lom maya amang an mel awang le a hlau thon mel awang chuan police te chuan rei rial chian ngai lova case te chu an lo zia fel sak zunga tichuan anu pathuai chuan lucky te inglam pangpan chuan an chuak tangala lucky te in an vakhen chuan an compound gate chu thattak in alo inkal veka an compound chuan an lu chuan an kongka pui te po chu thattaka inkal vekin an vakmuwa anu pa chuan anin hlunglam panga luna aum thu a sei wangin police te chuan anin hlunglam pang chu an vakal zui le ngala amaro chu anin hlunglam pang kongka po chu in chung lama thalutuk mai nalo inkal boxia lu ngai na an thiat mai lo wangin an thenom te chu an chanchin te zo chian thain an theta an thenom te na chuan a han kalkuala amaro chun thenom te po chuan January thatop lampang atangkhan lucky te chung kwa hi an hmu ngai mi lo thule an kalna turom le engma chanchin an soi lo wangin enge an chung ka chunga hen thleng engma riat lo thuin an lo chang boxia chuting ani wang chung police te chuan rei ka chian ngai lo wangin anin kongka chu chu chia in chung chen chiang mai turin thuthluk nan siam ta ti chuan lucky te in chu an kongka ti chiain chung lampang chu an lut ta an lu vela chuan thisen thang rim che em mai rim hi an sangala arim chiat em awangin police te po chuan omngai na hramang lovin an romal te le chuakin an hnar ten hupa ten chun in chung Nunrawng chu en kol na an thok tan ngala amaro chu reingiel in chunga en kol nu po chuan nu ma reng hi an threlowa an living room lampang an ven chian le chuan thomhno te chu chuata lo nuai ni ti wa muin thomhno te chu han keng ka nga an em chian chuan thi khar hian lo bo nuai maya evidence tam jok an mu be sein a ai na sele zol jok en turin in chung mai po ni lo apon vel te po en kim vek tur chuan uluk tak main anan chui chhun zom le zela ti chuan thilpa ngai lo tak mai pakhat thi an va mu chuaka chu septic tank khuru chu cement a tharlam taka charani ti an va mu theya police te chuan engemaw thil thuru gom ngei niam thriat awangin septic tank khuru chu anan hongale an be sei lo mai thil an mutani bora bek engemaw za thi lawm noi maya chu bora chu anupale police officer pakhat chuan anan keu hong china maktili tuk mai hianin en dun tlok tluk maya be sei tur om to lovani ti an mel en reng po chuan a chiang ngal em maya chu bora beka an hmu chu mihring taksa bung sanga chandar tunge ni ti posiat hlei thei lo hi alonia chu septic tank khur bula chuan bleaching powder te phenyl te le acid buruak te lawm nuai mai boka chung bora chunga mihring ruang om te chu chandar vekani wangin tunge ni tian thiat thei mai lo wangin forensic lampang mithiam te kovin teng chuan lepa test turin forensic lampang mithiam te chuan an la chuak ta ni sang khat chakwale somkwale pakokuma lucky te chung ko thil ton hian India ram adeng chuak ne lea India rama crime lo ton to jinga arab thak ber pol mi te ngai ven ber pol ani hian ani lucky hian pasal telecom na thok nein aming chu supendu ania an chung ko member pangani in
fapa pakhat le meisia pakhat neya tin lakinu anitai hian om pui ve boka Peter him thei dak ni in an chhungkaw op ne em ani laki fapa hi kalian ni in kumsom palimi niya tin afanu hi chatali ni in chatali hi college zirlai ania le kathiam thei tak mai anu le pa in nga na ani police ta chuan mibo nilovin tual thattu zon chu an hna zawk turani ti Hetiang halin investigation team te indinin tiang chuan ma an la chhota chuta chuan thantumak em mai pakhat an thachuak ta chatali college no pang fel tak mai anu le pa tena in nga nanan man an chuan em mai chu ami zia lo in thlak chhovin college tlan bote a thian te na college kalaya cinema en mai te a ching chhotan em mai a voi khat chu cricket match munom tak mai an khua chuan omawangin akal ve a chu cricket match a an players pakhat alo duruk em thin mai chu afala biak theina hun nein autograph te vadila tiang chuan reilowa thiana anin siam chawa ni tammaral main anin ngai zong chhota a anin mangai em maya chatali bialpa hi sayat nin chatali nen chuan ni tin mai hian anin mudun thina anin cooperative tiala atopa phei chuan income mai ponilovin nipat mai chen na po chu an mangdun na sata em maya chutia che sol phone na chu atopa chuan chatali chu rai tange ya amang ril ru em maya ama la no pang boxia abial pan he na chuan ati ngai na khelo chuan nei mai turin angen terot maya abial pa chungun train ngai toin atopa chuan achung te alo sil tur thu a shila ba ka chatali chuan achung te lo sil ve turin a shil boka chatali chuan anu laki ne na chuan pasal nei do thu aran soi chu anu chu tliap ngal nop maya an lo chuan em man fanu ma kho eng tak nei nian ngai na hun lo tak maya pasal nei an du tangot mai chu aril ru na hle ni chutia chatali tenu fa thilin thil lai chu chatali pa subendu po chuan lo shapha in awangai zen ngal thuaya chatali chuan lo seinon lein apa ne na chon pasal nei adu thu alo fil le a chatali nuang thoina pa po chu ake som vek maya an lo chuan em an thian te bula po in chuang takan lo sei ve thin an fanu ma kho eng tak mai nian ngai le khathiam tia an lo sei fo thin na hun lo tak maya pasal nei an du mai chu an dil dun em maya chuta chatali chuan anu le pa chuan phan lo po ni se anei tho tu thu anan sei le phei chuan apa subendu chu a in sum thei talova muslim sa kon nia nun uluk tur an ni thu te nu le parem ti na nilova pasal anei ani chuan afanu anga angai to don lo thu le atui thar tur thu le au nau pa kumsom palimi che chu afa anga angai to tur thu chatali chu shila ti chuan chatali chuan anu le pa te chuan in nei chun phal don chuang lovani ti hria da wangin arai thu po chu asoi du talova ni tin mai na ruma in khungin arum pon lama po achuak thadu tareng reng lo maya tiang chun hun mang chhota a ti chuan chatali chuan ni khat chu abial pa ne na hun an man dun theina turatan le anin nei theinan rem ruat na rapthlak lu tuk tak mai anei ta chu rem ruat na chu an chhungkaw thah mang vek chu ni chatali chuan chu arem ruat na chu abial pa ne na hrin ve in abial pa chuan alo du lo na samaya chutia chatali te chhungkaw that kher lo chuan mundanga tlan bo dun maya abula tanga nunbul tran that puya chatali chu soma amairo chu chatali chana du reng lo abial pa chu thiam taka thlemin khoi muna po kalmaila kapa hian miron song chuak don thowa khoi ama tlan bo na om lo hlimin kanom don chuang lo mi bo report te police ne na thenta se kan nun nuamin kan mang don chuang lo nun nuam taka kan man thei nan kan ti thei chun chu kan chhungkaw thah mang vek khini tin abial pa chu a thlema amai ro chu chuti chungpo chuan abial pa chuan du lovin ro man na thazo ngai tua dun turin chatali chu angena amai ro chu chatali chuan anina poisa le aram kachak thui te ro an nei nol thu silin chung te chun ta vek tu ni thu le
an chhungte an thah mang vek nuwa chungro mang chuan nunbul tan that tun puya asoma thlem char maya chu tiang te ni ta ka chuan a bial pa po min heita in chatali rem ron na chu apom pui ve ta a ti chuan ruam man na an siam don ta ni chu than thuan han hriat chuan Jamshedpur police ta chuan thil ni na dik tak chu chiang hle ni nan thria ti chuan evidence an nei angte la khom tumin pen chhuale an han tuma ama ro chu thui tak thil chui ngai lovin chatali le bial pa chu an thil ti sual te wang chuan anoin peta a police ten thil thlen dan an zota ta chuan chatali chuan a chhung te an pha dan chanchin rapthlak tak mai chu police te ma a soi ta ni January ni somni le pakua sang kha zakua somko le pakua nia apa supendu chu jingdang ang thawin breakfast ai zo chuan analam telecom lama kal turin ain buat seya ti chuan in chu chua san ta cho anei kham chuan anaw kumsom palimi po chu in fiam turin ina chua san vele boka in chunga chuan anu le api lucky le anita chi chu anom to ni cho te nei kham chuan hadam turin anu lucky le anitai te chu an ruma an kala api anitai hi in chunglama mu ni in anu lucky hi in hnuai lampanga amu thunga chotia an mu thadam tak nuwa chuan chatali chuan a bial pa chu ni mu theilawang ber turin anina chuan hruai lutin kongka chun kalzui hala ti chuan tarchak lo ber api anitai chu beima sak ber an rot thua api room in chung lama chuan an han chho duna api tui taka lo mulai chu an han rek thut maya ti chuan api chu reivak lova an rek hlom ta ni chutia api an tha zo vela chuan in hnuai lampanga chuk thalein anu lucky tui taka no mulai chu zukrek lein an rek hlom le tamaya ti chuan in chunga chuan a unau pa kumsom palimi kalian aron ho chu an lo chang ta kalian a chuan engma thil thleng omani ti hrelovin a in fiam na huna tang chuan an in lampang pan chuan aron honga an doorbell chu an ron hmetria ti chuan a u chatali chuan no hon sakin an lo chiaw awa chutia kalian in chunga thil thleng omani ti hremi alowa lim taka u chiaw awna a lo don son lai tak chuan chatali bel pa chuan hnunglama tang hruin aron rek le thut maya ti chuan a u nau pa po chu an that zui vele ta apa subendu lo ho hun lo ngak le in subendu po ni rang ang tho ni anga in anabala chuan anin lampang chu an ron pan vele a doorbell chu ron hmet ri vele in afanu chatali bok chuan kongka chu lo hon sak le a subendu chuan afanu lo tho chuak ve ta chu aruk tak chuan ahlim hle ni de pon riata amaro chu chutia subendu in chung lampanga aron pen lu lai tak chuan chatali bial pa kongka pui phena biru chuan tir bung lian tak mai hian alu aron hlap pop maya ni ko hreloin atu zui ta ti chuan atlu chu an pani chuan arek bet le in an rek lum le ta ni ti chuan athung te ruang te chu chan som veka sepik teng khura pai chu an rel thuta chatali bial pa chu pon lama chuakin reivak lova aron let le thoya sachan na chem lian deuh mai hi ron honin ti chuan ruang te chu an chan som veka sei pa khungin ni som ni le pakua January sang khat zakua somko le poko jana chuan an septic tank khura an paita ruang rim chiate min an hriat lo nan tin bleaching powder te phenyl te le acid te chuan ruang chu an song bol tani heta hian til rapthlak em mai pakhat chu January ni som ni le pakua sang khat zakua somko le pakua kan soita kangin chatali le abial pa hian a thum te hi an thatmang veka heti chung hian chatali lim takin heina hian khosazuin abial pa hian February thavel bora bak aron tlonon le tori lova engma hlauna nei mi lovin achung te tha vekna ina chuan lim takin nitam fe chu a khosazuya February thavela hian abial pa hian ron tlo zawin aron tlo chang chuan lim takin nipat mei chian na te anin chunga chuan an mangchun zom le zelani he changchin rapthlak tak mai police ta an hria chu chatali chu ten noman ti hle maya ti chuan danin chatali le abial pa te chu dam chhunga ling dang turin a hran zui ta ni engthil po ni se engthil po khovela hin lo thlim se chung ko hi
alut tereng satellite hin tura thlak tak mai hian India ram den suakin mi mak tirwa no pangte ni si hetiang ema anun rong mai hi minan dem ema voini thleng hian a crime story hi India ram mai ni lo India ram pon thleng po mi chanchin ngai ven le mi tena an soi zui ani chhun zom ta zen ani